Mihringte hian kan thinlungah hian zawhna kan nei thin a, zawn kan nei thin a, chu kan thil zawn chu kan zawnna hmun te inang lo a, kan zawn dan te pawh a inang bawk lo a. Tunlai khawvela mi tam tak te hianin hlimna hi sum leh pai leh he khawvela kan neih ro sum te hmangin zawn kan tum a, tin mi thenkhat chuanin thlamuanna kan tih te hi hlawhtlinna hmang ten neih an tum thin a, tin thenkhat chuanin hmangaihna tih te pawh hi ah inleichinna kan nupui pasal tin kan tu leh kan fa te atang ten kan beisei thin a, tin mi thenkhat chuanin ah miten hre ve se an duh vang khan Mite hriat ve duhna lar duhna kha anmahni a nei lian nasa em em mai. Chu chu social media kal tlang ten an zawng ta. Instagram ah te, YouTube ah te, Facebook ah te lar thei ang ber khan in theh darh an duh tha an duh thin a. Tin, mi tam tak chuanin hringnun awmzia hi zir thiamna hmang ten an zawng a. Chu chu education hmang te leh hmalam huna an nih tum maw hlawhtlinna hmang te khan zawn hmuh an tum thin a ni. Chutih rual chuan. Mi tam zawk te an hring nun a, an thil zawn hi hmu loin mual an liam thin a ni. Mitin hianin mamawh kan nei vek a, mahse vanduai thlak lai taka chu mamawh nia kan inhriat thil te hi a chhanna kan hmu lo fo thin lai hi a pawi ber lai chu ni a. Ka sawi tawh ang khan mi tam tak hian enge he hring nuna zawhna hi a chhanna ni ta ang tih hi an zawng thin, enge a chhanna tih kan zawng thin a ni. Mahse kha Zawhna kha zawhna dik tawk lo a ni a. Hringnunah hian kan mamawh chhana hi enge ni lovin hringnunah hian kan mamawh chhana hi tunge tih hi zawhna dik zawk a ni. A chhan chu Bible kan en chuan Isua Krista hi mamawh chhana a ni tih hi chiang takin tarlan a ni a. A tawngkam chiah chiah kan duh ang chu hmu lo mah ila engkim chhana hi Bible a awm a. Chu Bible a engkim chhana kan tih chu Isua Krista ah hian a innghat tlat mai a ni. Isua Krista hi hringnun atana chhanna a ni. Mamawh chhanna kan zawng a, mahse chu mamawh chhana dik tak Lal Isua Krista erawh chu mi tam tak hianin kan var pawh zo leh lo a, kan kal pel mai mai a, hetah a harsa zawngin kan zawng kual ta thin a ni. Awle, mamawh chhanna Isua Krista a nih dana hi Bible-ah hianin hmun tam taka a inziak a, Jona bung 14 changruk hi kan inngahna atan in lo chhiar teh ang. Jona bung 14 changruk. Thoman a hnenah, Lalpa, i kalna tur chin kan hre si lo a, a kawng engtin nge kan hriat ang? a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an kal lo vang. Kei mi hria ni ula ka Pa pawh in hre tawh tur. Tuna chinah amah in hria e, amah in hmu tawh bawk. A ti a. Philipan a hnenah, Lalpa, ka pa pa chu keini min hmuh tir ta che, ti chi chuan kan tan a tawk ang, a ti a. Isuan a hnenah, Philip, hei chen hi in hnenah ka awm a, chuti pawhin mi hre lo a maw? Tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni, a ti a ni. Isua Krista hi mamawh chhanna a ni. Kawng engkimah. Chu chu mamawh chhana a nih chu eng kawngah tih hi a pawimawh lai chu ni ta a ni. Awle, Rawmbung thum chang 23 kan en chuan mi zawng zawng sualah an tlu a, Pathian ropuina an chang zo ta lo tih kha kan hmu a ni. Mihring tung chho a kal, hring fa tena harsatna lian ber kan neih hi politics kal dik lo emaw, retheihna emaw, zirna lam emaw a ni lo. He hring nuna harsatna rapthlak ber leh lian ber mai chu sualna a ni. Chu sual chuan Pathian laka ta min then hrang ta a. Isai bung 50 pakua chang hnih kan en chuan, I sualna te chuan Pathian laka ta a then hrang ta si che a, a la hrang ta si che a tih kha kan hmu a ni. Tichuan mi tam tak te chuan chu Pathian laka tanga min then hrangtu sual chu Thil tha tih hmang ten neih an tum a, thenkhat chuan thawhlawm leh thil pek hmang ten sual ngaihdamna chan an tum a, thenkhat chuan sakhaw thil hmangin ngaihdamna leh kha sual chhandamna kha chan an tum a, thenkhat ve leh thung chuan midang tanpuina hmangin a tha vek a ni. Thil tha tih a tha, thawhlawm leh thil pek a tha, sakhaw mi tak nih pawh a tha, midangte tanpui pawh a tha, mahse khang zawng zawng khan sual laka ta min chhanhim thei si lo a. Chung sual te chu kan nun atangin a la hrang thei lo a, sual avanga kan tawrhna tur te chu khang thil tih te khan a la kiang thei si lo a ni. Tu in nge la kiang thei, tu in nge sual ngaihdamna chu min pe thei? Isua Krista chauhin a ni. Johana bungkhat chang kuah khan heti hian a ti a. Johana bungkhat chang kuah khanin eng tak mitin ti eng thin kha a awm a, khawvelah a lo kal mek a, ani chu khawvelah a awm a, khawvel ama siam a ni a. Ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lawm si lo. Nimahsela amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fa nih theihna tur a pe a, a hming ringtute chu chung mite chu thisen hrin an ni lo a, tisa duhzawng hrin an ni hek lo. Mipa duhzawng tu pawh hrin lo Pathian hrin an ni zawk e, a ti. Tichuan he tilai chang 20 pakuana kan en chuan, Tin, Isuan a hne, tin a tukah chuan Johan Isua hnenah lo kal dawnin a hmu a, tin a sawi en teh u, Pathian beram no, khawvel sual kalpui tur saw, a ti a. En teh u, Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw, a ti ta a ni. Kalvari ah khan Isua Krista khan hremna, thihna, tawrhna chu a lo tuar ta a. Nang leh keina kan dawn tur Kha sual vanga tawrhna kha a lo tuar ta a, chu mi hmang chuan nang leh kei hi chhandam kan lo ni thei ta a ni. He khawvelah hian sual ngaihdamna tura tling zo pakhat mah awm lo a ni tih hi hrethiam ilang chuan hah taka Pathian chhandamna chan tuma thil tha kan tih te hi Chhandam tumna emaw, sual ngaihdam tumna lam ni loin Krista'n min tihsak tawhna vang zawka lawmna nen khan zang takin kan cross hi kan phur thei dawn a ni. Mi tam tak chuan a kum a kum hi an thinlungah mahni inthiam lohna leh hrehawm tihna in an khat thin a. Mahse chung mite hnenah chuan Isua Krista engtin nge lo kal rawh u, ka hnenah lo kal rawh u ti. A chhan chu a hnenah eng nge awm? Ngaihdamna a awm a ni. Chuvang chuan he khawvela thil rapthlak ber lo thleng, he khawvela sual lian ber, maw, harsatna lian ber, sual, kan pi leh kan pu Adama te sualna avanga ni sual kan nihna leh keimahni nge hian tha duh miah lo kan nihna, tisual kan nihna kha. Eng thil mahin a chhan dam thei lo a, eng thil mahin a thlak dang lam thei tawh lo a, Isua Krista ah chauh a ni. Chuvang chuan eng anga sual pawh lo ni la, eng anga sual thuk pawh khawih tawh mah la, Lalpan a chhan dam thei che a, Lalpan a chhan dam dawn che a ni. Chuvang chuan mamawh chhana Isua ni kan tih hian he khawvel kan duh zawng ringawt chhana ni lovin sual laka ta min tlantu Isua ni tih ho i hrechiang thar leh teh ang u. Isua Krista hi eng kawngah maw mamawh chhan a nih? Thinlung lungchhia te, thinlung kehchhia te, thinlung rum te tan Isua Krista hi mamawh chhan a ni. Psalm 34 a chang 18 ka duh em em mai. Thinlung lungchhia te chu Lalpan a hnaih thin a an ti. He khawvela kan awm chhung hian mihring kan nihna lai hian nupa inthenna avang te, inphatsanna avang te, hnawl nihna avang te, thihna avang te, Lungawi lohna vang te, intih thinrimna vang ten he thinlung hi a keh fo thin a ni. Chu thinlung keh chhia kan han tawn chiah khan he khawvel hian kha thinlung rum keh chhia kan theihnghilhna tur khan thil dang min kawhhmuh thin. Enge nawmchenna hmang te, zu leh damdawi hmang te, mipat hmeichhiatna hmang te, thiante hmang te a nih loh vek pawhin Thenkhat chu mahni leh mahni intihhrehawmna hmang ten kha kan natna kha min lak kian sak tur ang deuh khan a rawn lan tir thin. Mahse, thinlunga lungchhia te tan khan Isua Krista hian damna nang leh ke tan hian a lo buatsaih daih tawh a ni. Zawna bung 11 in en chuan va han en ta ula, Mari leh Marthi khan an unaupa an hmangaih em em mai Lazara kha an chan a. Isua Krista khan kha tawrhna kha a sawi fiah zut zut lo, an bulah a va kal a, a tap ve a ni. Helai hi pawimawh ka ti lutuk. Isua Krista kha an bulah a tap ve a ni. Ngati nge? Kha tawrhna kha a hriatthiam pui a ni. Nang pawh i tawrh lai khan, i ṭah lai khan Lalpa tap ve a ni tih hi hre tlat turin ka duh che a ni. I lungngaih lai khan a lo hrehawm pui che a. Harsa ti taka hringnun i kal tawk tawk lai khan i bulah a lo kal ve zel asin. A chhan chu nang leh keina kan natna tawrh te hi Lalpan min lo phurhpui tawh a, min lo phurhsak tawh a, a hrethiam a ni. Isua Krista hian kan natna leh he kan thinlung rumna te hi min lak kian sak ringawt lo. Kha tawrhna ruama kan kal lai khan kan bulah a lo kal ve a, min fuih phur a, min awmpui a. Kan kal chen chen a kal a, kan tang chen chen ah a tang ve a ni tih hi ho i theihnghilh lo teh ang u. I rilru a rum em? Phatsan i tawk em? Harsana i tawk em? I hat, i thinlung kha a keh chhia em? Broken heart kan ti tawh tunlai chuan thinlung keh chhia midang vang ten. Mahse chung mite tan pawh chuan chhanna kan neih chhun chu Isua Krista a ni. Mi tam tak hian thinlung keh chhia a nih lai hian damna midang an zawng thin. Isua pan rawh, Isua pan rawh, amah ah chauh a awm. Isua Krista hi Mamawh chhana a nih zia chu maw hlauhna ruama i awm lai pawh khan Isua Krista hi mamawh chhana a la ni fan asin. He khawvelah hian kan hriat miah loh hian hlauhna thlarau hian nang leh kei hi min tuam tlat mai a, kan dam lo mai ang tih te kan hlau a, kan hlauh ang ngei chuan kan lo dam lo a, hna te kan hmu lo ang tih kan hlau a, kan hmu lo ngei bawk a. Kan hlawhchham ang, kan fail palh ang tih te kan hlau a, kan fail reng a. Hmalam hun lo thleng tur kan han ngaihtuah a, hlauhna in kan khat a ni. Chu mai la ni hlei nem, hringfa tung chho kal ten thihna te kan hlau em em mai ni. Mahse Isua Krista chuan engtin nge tih hlau suh u a ti. A zirtir ten thlipui leh ruahpui karah mang anga an rum lai khan Isua Krista khan engtin nge tih mang ang suh u. Awm hle hle rawh u, in hnenah thlamuan a awm rawh se, a ti. Tichuan, kha thlipui leh ruahpui te pawh khan Isua Krista thu chuan awih nia mawle. A chang chuan Isua Krista khan thlipui te a ban tir a, a chang chuan thlipui te Lalpan a ban tir lo a. A chang chuan thlipui karah thlipui ban tir lo khan thlipui te tuar chhuak thei tur khan nang leh kei hi Lalpan min lo buatsaih zawk thin a ni. A eng kawng zawng pawh kha ni ta sela, Isua Krista chu chhanna a ni tho tho a ni. He khawvelah hian hlauhna thlarauin a tuam ve tawh che em? Kan fate kan thihsan ang tih te kan hlau a, chhungkua kan keh chiang tih te kan hlau a, kan hmangaih te kan chan ang tih kan hlau a, kan neih rosum te kan chan ang tih kan hlau a. Kha kha Satan atanga chhuak a ni. Pathian thlarau awmnaah chuan hlauhna a awm lo tih kha Bible in min zirtir dan a ni. Chuvang chuan Pathian thlarau awmnaah chuan hlauhna a awm tawh lo nga tinge amahah kan innghat a, amah chu chhanna a ni tih kha kan hre tlat mai a ni. Ka nupui fanaute hi ka thihsan ang tih hi ka hlau fo thin. Mahse Pathianin vawikhat chu zirlai min pe a, damlohna khuma ka awm laiin Pathianin mitui tla zawih zawih min siam a, I fa, I hmangaih em em, i nupui i hmangaih em em te. Heng zawng zawng hi i enkawl an ni lo, ka enkawl a ni, nang pawh ka enkawl ang che khan he khawvel in awm lo mah la, ka enkawl thei sin tih hi ka thinlungah chiang em em hei damlohna khuma ka awm laiin Pathianin min rawn hriat tir a, chu mi tum chuan ka tap zawih zawih mai a ni. Hlau suh, hmalam huna thil lo thleng turte hlau suh, Lalpan a hria che, a awmpui ang che. Thlipui a ti bang vek lo ang, i tuar lo ang ka ti lo, i tuar ang, thlipui a lo thleng ang, harsatna a lo thleng ang, mahse thlipui leh ruahpui karah pawh Lalpan a awmpui dawn che a ni. Awle, i mal ve thin em? I khawhar ve thin em? He khawvelah hian maw, social media khawvelah kan awm ka tih fo tawh kha, zuitu follower sang tam tak kan nei a, subscriber sang tam tak kan nei a, mahse kan thih ni ah heng mite zawng zawng hi an rawn kal dawn lo. Chu chuan a tarlan chu enge kan tih chuan he khawvelah hian eng anga lar pawh ni ila, eng anga ropui pawh ni ila, thian dik tak chu tlem te chauh an awm a ni. He khawvel thiamna technology hmang hian mite chu kan inbe pawp thei a, kan in follow thei a, kan in subscribe thei a, mahse harsatna tak tak ruamah han awm chuan then leh rual an vang raih mai a, sum leh pai han neih loh a han retheih tak tak chuan maw pawisa puk tur te vang raih mai a ni. Tin chu mai la ni lo, a chang chuan hnawl te kan ni a, kawppui tur kan duh ang te kan hmu lo, kan kawppui ten kan khawhar an hnem zo lo va, kan kawppui te ah kan duh ang kan hmu lo, mahse Mathai bung 28 chang 20 ah khan engtin nge tih in hnenah ka awm zel ang engtik lai pawhin tih kha Isua min hrilh chu a ni. Awle, fiamthu thiam tak mai Pa ropui tak mai Pu Mapuia fiamthu ka rilru a awm chu Cristiano Ronaldo hian fans sang tam tak a neih chuan chung zinga pakhat chu ka ni ang a. Cristiano Ronaldo hian fans pakhat chi a nei an tih chuan kei ka ni ang a. Cristiano Ronaldo hian fans a nei ta miah lo en tih chuan he khawvelah ka awm ta lo tihna a ni ang. Tiang hawi deuh khan fiamthu kha a sawi a. Ah, kan nui deuh hawk hawk mai a, mahse kha kha Isua Krista ina nang leh keia chungchang a sawina a ni. Mi zawng zawngin min kalsan mai thei. Thian ten min kalsan mai thei, min phatsan mai thei, kan chhung leh khat ten kan duh angin an awm lo mai thei, mahse Isua Krista chuan min kalsan ngai lo a ni. He khawvelah hian i mal tiraw, i khawhar tiraw, hnemtu i hmu lo vem, mahse he khawvelah hnemtu i hmuh loh lai khan i hriat reng tur chu Lalpa kha i hnenah a awm a, hnem che duh a, mahse Pathian hnem kha i inphalem tih lai zawk kha a pawimawh lai zawk chu a ni. Hebrai bung sawm pathum changah khan ka kalsan ngai lo ang cheu anga ka phatsan bawk lo ang cheu tih kha Pathianin a thutiam min pek chu ni ta a ni. I khawhar a, hnemtu an awm ta lo a nih chuan Isua Krista hi Pathian a ni ta lo tihna a ni ang. Mahse kha kha a thleng ngai dawn lo. He kan Pathian hi chatuan atana Pathian a nih vangin a awm reng dawn a. Chuvang chuan a awmpui che i khawhar hnem turin a awm reng a ni tih hriang che. Awle, anxiety te innei tawh. Mi tam tak chu zanah te kan mu tha hlei thei lo va, hlauhna ten min bual vel a, kan thlan a tla pup pup mai a zanah te hrehawm kan ti a, tuman kan awm dan kha an hrethiam si lo tawh a hrehawm a ni. Anxiety te an ti, panic attack te an ti, depression te an ti, a hrehawm a ni tawh lungngaihna sawi sen lovin min tuam vel a, mahse anxiety nei te, depression nei te, In damna tur thuruk chu a chhanna chu Isua Krista kha a la ni ta tho tho a ni. Philippi bungli chang rukna khan heti hian a ti a, Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sian loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Isua Krista a vensak ang che u. Mi tam tak chuan anxiety an nei a, hrehawm an ti, tal chhuah ngaihna an hre lo. He khawvelah chuan i tal chhuak zo lo mai thei. Mahse, anxiety nei reng chungin Lalpan a awmpui reng che a ni aw. Mahse, vawi leh khatah i dam lo mai thei. Mahse, Lalpan a ti dam thei che a. Maw? He khawvelah hian he rilru lam natna, rilru lama dam lohna hian mi sang tam, mi mak ta duai tam tak hi a khawih buai vel a ni. Thenkhat chuan khatiang ang natna te kha an nei ni tih an inhria a, thenkhat chuan an hre lo. Mahse, a chang chuan thenkhat chuan doctor te inpan, thenkhat chuan doctor te panna tur pawh in nei lo. Mahse, lungngai suh, Lalpan a hria che a ni. Lalpan a hria che a ni. I tana mamawh chhana chu Lalpa tho kha a ni. He khawvela mite chuan an fate avangin hmalam hunah an buai lawk a, sum leh pai an neih loh avang ten an buai, an hriselna dinhmun avang ten hrehawm an ti, naktuk lo thleng tur te an hmu huphurh em em mai a ni. Mahse, Mathai bungruknaah khan engah mah mang ang suh u a ti. Ngatinge in pa vana mi chuan in mamawh engkim a hria ti. Tuna i buai mekna kha Lalpan thlamuana nen a thlak thleng thei sin. Panic attack i neih kha Pathian thlamuana in thlak theih a ni a. Anxiety i neihna kha Pathian hmangaihna in a thlak thei a. Mahse vawi leh khatah chuan i chheh vela thil lo thleng te kha a inthlak danglam lo a ni mai thei e. Mahse Pathian i rin tlat a, i bulah a awm reng a ni tih i pawm tlat chuan kha amah a awm reng, amah khan i harsatna te chu a la ching fel anga a la nawt reh thei dawn a ni. Rilru lama harsatna nei teh u, anxiety nei teh u, depression nei teh u, in tana mamawh chhana chu Isua ni tho tho a ni. Awle, he khawvela mi tam tak te hian hring nunah enge ka nun chhan, enge ka identity, tunge ka nih, enge ka nihna tih an zawng thin a ni. A bik takin tunlai thangthar Gen Z kan tih te ho phei chuan an zawhna inzawh tam ber chu tunge ka nih, who am I tih hi ni ta a ni. Tichuan, an nihna, an identity kha Heng kal tlang hian hmuh an tum a, maw pawn lama an lan dan hmang te, an lar dan te, maw tin hlawhtlina an chan hmang te, tin thenkhat chuan inleichina hmang ten hmuh an tum thin a ni. Mahse Isua Krista khan Pathian fate in ni a ti. Zona bungkhat chang 12 kha inchhiar lawk teh ang. Zona bung sawm bungkhat chang 12. Nimahsela amah lawm apiang chu a hnenah Pathian fa nih theihna turin nih theihna tur a pe a hming ringtute chu tu engmaw pek Pathian chu khan Pathian fa nih theihna a hming ringtute tan a pe a ni. Amah ring apiang te chu Pathian fa kan ni. Chu chu lawm miten an ngaihsan nih duh lutukna hmanga mite ngaihsan nih duhna hmanga. Engemawni ve riau anga lan tumna ang chi te kha nei suh a tha lo. Hlawhtlina i neih hnuah chauh midangten hmelhriat tur te, Pathian thui awih hnuah chauh Lalpan a hmel i hmaah rawn entir tur ang ten i ngai thin a ni lo. I nihna, i identity chu tunah khan Lalpa a awm reng tawh. A hming ringtu, amah ringtu, amah innghat duhtu te tan chuan Pathian hian tunah hian fa nihna min pe daih tawh a ni. Pathian fa kan ni. Chuvang chuan tunge ka nih tiin i inzawt a, chu mamawh chhanna chu larna hmang te, hming thanna hmang te, sum leh pai hmang te. Thenkhat chuan an lak a ni tih te hi proof kher an tum thin. Thenkhat chuan an lar a ni tih te hi va proof kher an tum thin. Thenkhat chuan an tha ve tawk a ni tih te hi proof kher an tum thin. Mahse khang zawng zawng kha bansan rawh. Lalpa ah chuan identity nihna i nei tawh. Pathian fa nihna i nei tawh a ni tih hi theihnghilh suh. Awle, thihna chungah lam pawh hian Isua Krista hi chhanna a ni. Thihna hi hringfa tena kan hlauh ber chu a ni. Mahse kan hriat reng tur chu thlanmual kan kal apiang hian he lei nunna hi chu maw rei lo te tan a temporary a ni tih hi i hre teh ang u. John-a bung 15 chang 25 kei thawh lehna leh nunna chu ka ni a ti. Isua Krista kha thawh lehna a ni a, nunna a ni bawk. Ani chu thihna hnehin a tho a, thihna kawngkhar te chu a hneh ta a. Tichuan chatuan nunna a rawn nei ta a. Kha thlan ruak khan Isua Krista ina mihringte hnena chhana tawp ber a pek thihna hnehtu a nihna kha a rawn puang a, nang pawhin i la hneh dawn a ni. He thihna hi i hlau thin a ni tiraw? Hlau suh. Thihna hnehtu, thawh lehna leh nunna Pathian, thawh lehna leh nunna neitu Lalpa kan Pathian chuan kei thawh lehna leh nunna ka ni, keimah ring apiang chu an boral lovang tih kha min zirtir dan a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan thihna chungah lam pawh hian kan mamawh chhana chu Isua a ni ta tho tho a ni. Mi tam tak chuan hringnun awmzia hi hmuh an tum thin a. He khawvelah hian enge ka rawn awmna chhan, enge purpose ka neih, enge tih tur ka neih, lal helai hmun engvangin nge ka awm? A nihna takah chuan maw Isua Krista tel lo a, he khawvela hringnun hman hi chu lehkhabu chhiar a, a bung khatna chhiar lo a, a bung thumna vela chhiar tan ang a ni. A fiah thei lo reng reng a ni. Isua Krista hian he hringnunah hian hringnun awmzia min pe a. Chu chu midangte thil chunga thil tha ti leh amah ringtu nih a ni. He khawvelah hian thil tha ti tura a siamte kan ni a. Efesi bung hnih chang sawmah khan en ta ila. Efesi bung hnih chang sawm i lo chhiar teh ang. Thil Thil tha tih atan Krista Isua chuan a siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Thil tha tih atan Krista Isua chuan ama siam kan ni. Thil tha ti tura siam kan ni nang leh kei hi. Aw, he khawvel hi maw sum leh pai hlawhna ringawt a ni lo. Mi tam tak chuan sum leh pai hlawh chhuah ringawt an tum a, in ropui tak sak ringawt an tum a, engkim khawvelah hian an chhek khawm a, an inhai vur zel a, inhai vur zel a. Mahse, hringnun awmzia hmu lovin mual an liam thin. Hringnun awmzia dik tak leh he khawvela Pathianin min dah chu Pathian hriat leh Amah chu midangten an hriat ve theihna tur atana thawk chhuak tura koh kan ni a, chu chu thil tha tihna nun chu lo ni ta a ni. Midangte chunga thil tha ti tura koh kan ni. Midangten chatuan nuna an neih ve theihna tur atana ko a sawi chhuak tur kan ni. Chuvang chuan a lawm kei pawhin a chang chuan ning chung chung ti ta ila a mawi lo mai thei. A chang chuanin maw nitin mai sermon thar han sawi hi a chang chuan ka tan a phurit ve lek lek thin. Mahse Pathianin Midangte thlamuana an neih theihna tur te, a hmel an hmuh theihna tura Lalpan min ko a ni tih ka hriat hian ka ning phal lo thin. Aw, in comment lamah te, Pathian hmangaihna thu chah kan sawina avanga thlamuana in lo hmuh te, Lalpa in lo hnaihna thu in rawn sawi te hian min ti harh leh thin a. Khatah tak khan Lalpa nitin i hmangaihna thu chah sawi turin chakna min pe rawh tih hi Pathian hnenah ka dil nawn leh thin a, Lalpan chakna min pe leh thin a ni. Chu chiah chu nang pawhin a i tih tur kha ni ta a ni. Hmangaih i ni tih i inhriat rual chiah i sawi ve tur chu hmangaih an ni ve tih kha midang ten an hriat ve a ngai. Keimahni chauh hi hmangaih kan ni tih kan inhriat hi a tawk zo lo a, midang te pawh kha hmangaihtu an nei ve a ni tih hi hriattir hi kan tih tur a Lalpan a dah a ni. Isua Krista hi chatuan nuna atan pawh. chhahna la ni cheu a nih chu. John-a bungtawm chang sawm parukah Pathianin khawvela hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun a pe a tih kan hmu. Isua Krista he khawvelah a lo kal a, nang leh kei atan a thi a, a tho leh a. Chu chu ring apiang te kha an boral dawn lo a, chatuan nuna an nei dawn a ni. Eng philosophy mah khalai khan a a tul lo reng reng. Maw? He hringnun fin zir thiamna kan tih tam tak hian chatuan nuna min thlen zo lo a ni. Awle, ziak tu ropui tak mai Mark Twain-a khan heti hian a ti a, Pathian thu ril pui pui ka hriat ten min ti buai lo, Pathian thu mawl te te ka hriat mahse ka zawm theih si lo ten min ti hrehawm a ni a ti. Chu chu a dik lutuk a ni, Pathian thu hi a harsa lo, Pathian thu hi a mawl te te, mi zawng zawng kan hriat fiah thiam theih tur a ni a. He khawvela in theology ropui tak tak te, philosophy thuk tak tak hmang ten he Pathian hmangaihna thu chai han sawi fiah vel kan tum thin a. Mahse Pathianin khawvela hmangaih em em a, a fapa mal neih chun a pe a, tih aia mawl mang leh fiah si hi Pathian hmangaihna hrilh fiahna pakhat mah a la awm lo a ni. Chuvang chuan chatuan nuna nei tur pawhin Isua Krista hi mamawh chhana a la ni fan a ni tih hi haw u, i theihnghilh leh teh u, i theihnghilh lo teh u, Isua Krista, Isua Krista ah chauh a ni leh Isua Krista chuan ngati nge mamawh chhana engkim a awm a chhan chu maw Isua Krista chauhina a neih hi awm a ni. Enge sual a rawn hneh a, sual laka ta min chhan him a, Setana chu a ti tlawm a, thihna a rawn hneh a, hrilh lawkna a rawn ti famkim a, he khawvelah hian nang leh keia entawn turin hringnun tha famkim khan a rawn nung a. Tichuan nang leh keia tan amah leh amah a rawn inhlan a, thihna hnehin a tho leh a. Tunah hian nang leh kei min dil sak a, kan tan rawngbawlin vanah a awm mek a, chu chu a rawn kir leh dawn a ni, amah ngei chu a rawn kir leh dawn a ni. Awle, vawiin hian inzawt la ka duh chu hei hi ni. Thlarau lam ka harsatna te Isua Krista tel in chinfel ka lo tum tawh thin em? Mi tam tak chu piantharna kawng an zawh a, an tlu leh a, khatah tak khan an tluk leh khan Isua Krista kraws ah bawk i Lalpa min ngaidam rawh, ka tling lo a ni, Pathianin khawvel a hmangaih, a fapa mal neih chhun a pe a ni tih bawk a kir leh ta lo khan Kristian tha anga lan an tum a, lem an chang a. Mahse, i tluk rual ruala i kir lehna tur chu maw Kraws a ni. Kraws hi engtik lai mahin i hlat san thiang lo. Kraws bulah zel khan i awm a ngai ni. Chuvang chuan i thlarau lam harsatna te kha Isua Krista tel lo in chinfel i lo tum ve tawh em? Sim hmiah hmiah rawh. Isua Krista chauhin a phurh zawh tur phurrit hi i lo phur ve tawh thin em? Isua Krista hnenah i phurrit kha hlan rawh. Nangmah i nihna zawng zawng nangmah i chhungkua I sum leh pai i engkim mai kha Isua Krista hnenah i hlan tawh em? I la hlan lo a nih chuan hlan rawh. Isua Krista kha nangmahah, i chhungkuaah, i hnathawhna hmunah engkimah a laiah a awm em? A awm lo nih chuan a laiah dah rawh. Miten kan nun an rawn en ang a, enge an hmuh ang? Isua Krista an hmuh nih chuan Pathian mi hriat kan ni tihna a ni. Mahse, Pathian an hmuh si loh chuan Isua Krista kha a chhan a ni tih hi kan tarlang tawk lo tihna a ni dawn a ni. Awle, tlangval pakhat hi thlalerah a bo a, a tui hal em em a, tui in tur a zawng a, map a hmu a, lehkhabu a hmu bawk a, aw, tichuan mite thurawn kha a rilruah a hre reng bawk. Map a hmu thlalerah Lehkhabu tha tak a hmu. Hetah thlalera a kal hma mite thurawn pawh a hre reng. Mahse a khawi mah khan a tui halna kha a ti reh lo ni. Enge tui halna ti reh ang? Mi tu emaw in tui tui in tur ngei kha pe ta sela, in bawrh bawrh sela, a tui in tur kha a chhawk dawn a ni. Maw? Kha thlalera bo mek khan Fina thu a mamawh hran lo, philosophy a mamawh lo, science a mamawh lo, tui a mamawh a ni. Chutiang chiah chuan he khawvelah pawh hian idea tha tak tak te, sumdawnna ropui tak tak te, mite ngaihsan nihna te kha kan mamawh a ni lo. Kan mamawh chu Isua Krista a ni. He khawvel hian Krista a mamawh a. Isua Krista kha he khawvela zirtirtu satliah a ni lo a, chatuan nuna nuna tui khur hnar chu amah a ni. Amah a kal apiang te chu an boral dawn lo a ni. Vawiin ah pawhin i zawn mek kha Lalpa ni tih hria la, chu i zawn mek hmuh tuma i beih i beih kha i bulah a awm reng, i kutah a awm, i zawng hmu dawn em? I kutah a awm a ni. Lalpa'n mal min sawm vek rawh se. Amen.